Lawrkhawm Ep21 Malala Yousafzai Malala Yousafzai hian kumno pangte ani atangin anram Pakistana Taliban tanek chep na chudawin mei chano pangte chuan lekha anjur ve thei turani tiin nasatakin atheyangin ma ala a he amhalak na awang hian Taliban te chuan kumsang ni som pani khan tha ngei tumin silai na luwa an kapani ma sewa nei thak takin adam chuak hlau maya khawvelin he no pangro pui tak mai hi a hra chhota a Nobel Peace Prize dawng thei no pang ber ani ta hialani a chanchin ngaihnawm tak chu hetiang hi ani Malala Yousafzai hi Mingora Pakistana Swat Valley kumsang khajakwa somkwa pasari July ni som pani khan alo pianga he mun hi ano panlai chuan tourist point loin mun nuam tak ani ma serei lo te nuwa chuan Taliban in he mun hi ron nei tumin Swat Valley chu indo na mun ral tria achang zota a Malala pa Zaiuddin Yousafzai hi zirnalam ngai sangmi ani a school te asiamani chuta chuan Malala po hi akal ve nge a Taliban ho chuan mei chele khazir chuan ngai theilo hle meya ti chuan mei che school swat muna anti chia saktum po hian Malala chuan Peshawar Pakistan September sangni som pariat khan thu soin engwangin nge Taliban te hian kan chan vo zirna himin lak sakbi kang tin huai takin Taliban adem thu asoini kumsang hi pakwa tirlam khan Malala hian kumsom pani mi lek anin BBC a Taliban nek che wanga lehkhazir an har sathu te aziaka heta hian ma in ven nan mingdang mangin gul makai a intia mase December sangni som pakwa chuan a ming tak an tilangani ti chuan Malala hi alar chhove ta dewa mei chia te chuan zirna chu mi pa ang thavin an chanvo dik takani tin thei topin atlang au puizela he amhalak na wang hian Children's Peace Prize nominee sangni som pakhat khan ani nge a chumi kum chuan Pakistan National Youth Peace Prize adong ani Malala le achung te chu Taliban ho chuan he amhalak na wang hian than tum tian theta a hlau hle ma se no pang mai chu an thaddu bi kem lawang ti in an hanin hnem ve boka I want to get my education and I want to become a doctor. October ni kuwa sangni som pakwa chuan kumsom pangami Malala chu basa athian tenen school atanga an homek lai chuan mai tuam silai keng hi aron lut thut maya khonge Malala Yousafzai ti in aron zongani ti chuan athian ten Malala an vamel vele chuan hepa hian alua akapta ani ti chuan Malala chuan thi aswalta a sipai hospital Peshawar chuan manmo takin an thlopuya aluru them te chu la chuakin a thluak te avunga hospital thazok Birmingham England chuan an thlo thlak puile ta a ni khoshalavin rei takaoma mase adam chuak ta hlau mai ani zai atok na sa a mai veilam phei chu a soi ta a mase van nei thlak takin thluak lam chu a khoi chewak lo hlau ani chuan March sangni som pathuma Birmingham skula kalvele theita ani hein kana wang hian na satakin khawvelin a hmel hriat phata a lehkhazir adu wang maya ka ani thu te mei chadang chan vo ve ani ti te a alo bei ve na te chuan miril ru a hnein khawvela deng chuak ta dop mai ani Taliban ho la chuan ti bo ngei an la tum hle maya ma se hei wang hian a thil tum khawvela mei chano pangte hian lekha kan zir thei ve vek turani ti athu pui chu atin ther tiat poin ati bahla pha hau lo ani October sangni som palia chuan kumsom pasari mi ni in Malala Yousafzai chu khawvela Nobel Peace Prize dawng thei no pang ber anita a heti hun laya Pakistan Prime Minister Nawaz Sharif po in chuang takin Pakistan min ti ming thatu ani a kan chuang tak zetani an thoro pui takawang hian Pakistan hian kan chuang em ani mi pano pang le mei chano pang khawvela mi te hian ama tang hian izirin a thorim na le atumru na te hi entonang ti in asoi ani United Nations General Secretary Ban Ki-moon chuan Malala chu mi huai sen le rem na du tu lehkhazir ve mai du in school no pang ni in khawvel zir tir tu a atang thung ani ti in Malala chungchang asoi
Taliban ten an ka nu thlakua nu a chuan Malala hian akum som paruk birthday na kumsang hi som pathuma United Nations a thu asoya heta hian Malala chuan atum ber chu zirna le meichedik na ta na thei to pa malak ani a chuta chuan khawvela hruai tu te hian kan policy hi kan siam danglam angai ani tin huai takin asoya terrorist te chuan kan tumru na te kan thil tum te hi min ti chiat saka min thria sakan tuma ma se ka thinlung hi an ti danglam lo chuai chuan ka chaklo na te kalo hlau thon thin na te beise na kalo nei tlem thin na te chu an ti thi a chakna thil ti theina le huai sen na alo piang ta zo kani ati heng extremist te hian pen le khabu an hlawa zirna thil ti theina hi an hlawa meichia ten le kha kan thiam hi an hlawani khonge kan le khabu le pen chu kan man ro pui berani ti hria in I hmanga mangu tin United Nations a chuan ro pui takin thu asoi ani he athu soi ni July ni som pani sang ni som pathuma chuan United Nations General Secretary Ban Ki-moon chuan Malala mi huai sen no pangte ni si no pangina zirna an nei theina tur huai sen taka thok tu choi moinan he ni hi Malala Day ti na puang tarup mai ani tin October ni som sang ni som pathum khan European Parliament chuan Malala hi Sakharov Prize for Freedom of Thought anti choi moina an pebok April sang ni som pasari khan United Nations General Secretary Antonio Guterres chuan Malala hi meicheno pangzirna laman na sazo ka thok thei turin United Messenger of Peace arwat ani hi United Nations in choi moina sang beran pek thei ani April sang ni som pasari ve khan Canadian citizenship chu Malala hne na hian pek ani a he choi moina hi Canada ram choi moina sang berni in adong thei paruk na le ano pang ber ani Malala hian a chanchin ziana le khabu I am Malala ti chu ziakin he le khabu po hi shal akal rem hle mai leya chiar ve nge chi po ani ang March ni som ni pakwa sang ni som pariat khan a seilen na mun an ka na mun a nge mei chuan a valet le a chuta chuan Pakistan Prime Minister Shahid Khan Abbasi nen po anin hmu a thuro pui tak asoile ani tuna hian Oxford University a zirlai ani meka philosophy te politics le economics te azir mek ani chumi pa chuan le khabudang te ziakin talk show sang akalin hun sang azin thina meichia ten zirna an nei ve vek theinan a hun le tha thei to pin amang zel ani Lawrkhawm ilo thira wangin lom thu kan soya ilo like in ilo subscribe ve ngei don nia